ji an hing chu ron langin amit chu tuam tlat ani a kum thum chung za chu mi pakhat a sha zong po ni lo laka atang to a anin hual na party zana a pasal hual le motia mutpuin masu ato pangti in rem na an siama a hunan ti kha alo thleng tabok an ning po a pasal nei hun nai to ami pakop panen anom tun le tum chuan engkim ti to patuma mase ani ro in alo du ta hau lawa a in chan don chau ti in an ning chu kalti ratum lo hle an kho sak don shep nuwa an ning muthi lai chua mi pa chuan anaute zinga mi chu chen chin ngai venti rin a kol ta nga la an ning le a pasal hual te chu chung te soireman ni thu le anin nei na wang chuan a pasal tur chuan an chung ko ro a khom thei do na wanga in nei nga ya ni thu te chu a sha chuan alung oi te chiam lawa ro chu khom lo mai ro se ti chu a thutluk na ani bur ato ka chuan an ning chu a pasal tur chung te be sei angin a pasal huale ji jing feng lam tur chuan a thona company lama awakala ma se jing feng chu a bia nu nen lunch ei tura chu an lo tum mek ni in an ning an hmuh chu an lom mel te chiam lo hle an ning po in a pu te tirna anga runkal mai ani thu shilin a pate lo ho tur thu soin in lama ho turin an du thu a shela jing feng chuan an ning chu kai sang hlekin a fala in biak na anei pui nga le in nei na chu an pahni chuan an du lo ve ve ti alang nga la an chung ko sa khwan na enge mole an ning te chu a in rem em awangin an lo soi rem ve chau hi alo ni baka kum thum liam ta a jing fengan an ning thi mai tur a chan chwa awangin jing feng chuan a ru let nan ni pa fomin a pu ro a khom thei na na pui chu alo rem ti hi alo ni a bia nu la chuan jin feng nen anin nei nuwa po jin feng chuan a kut mor po khoi a tum lo thu te lo shilin baka thil in cho ma du vak lo thu te chu alo shil ve a an ning chuan midang thil ka chu pui ve ngai lo alo ti deuh mak jing feng te in an thlen ral deuh tho chuan karnal zetaron thleng zoma chuta chang chuan mi papian na le mel tha em chu ron chhuakin jin fenga pateya ji chung ko fa panau pang ber ji chi cheng an ning tlangwal ngei kha alo ni a ma se an ning ero a mitan tom tlat china wang khan tunge ani ti ero a shi hau lo thung in chung an lu chuan an ning chu azam ru hle a jing feng ero in a pate chu angai na te cham lo ti atilang thunga an ning chuan jin fenga pate o sha te chuan sha to na nei chuan a in sha si ma se angai to chiang ngam cha si lawa khazan a che swal zana nge khan a pasal hwal du tak chuan hmeichhe danga ompui ve tho ti a sia amala chuan kum thum don atan na mi pa chu angai na to tlat box si a engkim ti top chu thil thabera angai chuta an ning ne na chuan a thom nunal thu te chu fakin jen feng du zong nen ain anglo ati thu a shela anila tak reng boka jen feng po chuan a chwa do na akor ha kha ani lawa wangin alo zo chiang ve ngal rang takin an ning chuan ati thlera wangin athara lei ringo thu chu asoya ma se noi khat man vel hu thom no alei mai chu an duat le ni mo jing feng pate chuan lo ti ve zuin jing feng po ameng kok mai an ning chuan a fe ka ni thu soiwat ma se jing feng pate a heroin a sha chiang hle thunga a chan po ama pek ngei a than sak ngei ani miawa jing feng ten poisa an pe chalawa ni chuan keiman kalau pe yang che ti in a do song le theina tur a card chu pek tumin a phor le tamaya jin feng chu ning mil takaron in ro le watin anu pui hwala ni thu le a en kol ve thei thu a ron shil ve deuh fak a pate chuan nge om deuh tak tak hian a khaka a thil nei po hlun na changa shat lo chuan midangin an la nei sak dai mo yang che ti zau bokin anin mel no lo hle jing feng chuan an ning ne na a thom no chu khoyami nge ti so tin chu tyang za za leina turin poisa engma a pe lo ti a chiang buk nen a thin rim hle a kutlak mai po she lawin a pate zok chuan thin rim takin lo dang wat
apu thoma taka chuan an ding thavata pu ber pu jia run chuk thla chuan jin feng te pahnih baka afapa a model po chu han hlim mel viawa pulem lawe mel nu nei ang kha nei soi ve sia engwanga run shwai ve lo nge ani ti zo tin midang laka a thup tlat mai chu a chana zota tuna tak chuan midang ngai zong ani ve mek ri ti a shil tlang roi chuan apa chu a thin rim me hle jingfeng la chuan lo noi so ve bok a patea ero in midang phasan tu zok ni ai chuan ala ti ve mia thunga jingfeng po angoi mak apa chuan aranga abel nu chu chen ngal tura shilin a chen lo ni chuan ina chuan hoto lo turin a shil ngala thin rim tak le chak lo tak chung chuan a room lam chu apan le tangal an ning chu an be chu ma thlen chuan a thom no a tlangwa lina pek zong zong chu enin man to tak vek ani ti a sha chuaka a hlau thong ta hle engtin ni mo ati ral vek chu a du dan ani chuta khapa ne na chang khan voice no dongin ar si thlok khir puya alo som zuya ma se an ning chuan me sha lo anga alo du to thung ma se ani ne na anin kar to vek tura tan chuan alangai ngam bik cha lo aril ru tak tak alo pe ve man hle ti a sha chuaka an twa zo lama zana chuan chuakin ama ina churana jingfeng pateya bokha aron lang ve le hlole abel panin arsi thlok enan tum dewem ni ti ron so tin an ning chuan phok takin alo ena engtin nge arin dik thei ti chu a sha thiam bik lawe rang taka chuan lam lo siamin jingfeng patia ero chuan khom dan en masatura shilin zan ina chuan ro asur tur thu chu alo shila an ning chuan omdan turpo a sha thiam to lo hle a pate laka chuan zalen lo riawina in sha a thuru ka sha emoti moi turin chongka a che fau bok nen chuta abula chuan run thu thla in nai taka arun mela a o chu a shat nu anga tilawem ni ti ron zo thutin an ning zam lutuk chu alung phu te chu an sep dor theini mayin a shiat chuta rang taka thawin atuk lama jingfeng nen skulan kalma angai thu a chuan lam siamin alu san ta daya a pate chuan rang takin midanga beve ngal zinga jingfeng le anning tekal tur chu jingfeng chu abel nu in car accident ato thu a arun phone awangin rang takin chulam pan chuan akal ngala anning ne na chuan apu shilo turin avole shambok chuta jingfeng patea bok chu aron lang ve le ngala anning chu akal sanelo ron ti in angai zong pa akau ve do nem ti in ama na shwai tur thu aron shila ma se anning chuan lo du mai lawe chutia midang kopsan ang maya shachang taka asoi theite chu makati hle a evidence chatak an pu ber mu adu lawani chuan arwala kal tur shilin motora chuan an ludun tangi nge ma se tlan po an tlan chwa ma chuan eng evidence chungchang nge asoi ti anning chuan a zot le a ji cheng la chuan ngei om tak hian alo soi thadu lo vela engwanga ti boy reng nge ti anning chuan azot ta roi chi cheng po in tlang takin ama adu thu chu a shil mi a anning chu ameng kok van doi thak takin amau turani thu chu a shila chu chuan chi cheng chu ati thin ur hle ama lo chu midang nei ti ratum hau lawe ji chung ko hau tu nu ni a an fa pacha le thil ti thei ber nu pui ni chu a du sok lawem ni ti azota an ning chu lo noi sakin du te reng mai ti in ji chung ko mau chu ani don thu a shil non le a ma se ama nu pui ni lawin ji jing fenga nu pui chau ani don thu a shil ngal aru ka rala thil ti lo hian tlang takin hwai sen taka ma chon turin a shil zui boka amau tur ngei po a thlem du chu angai ne phle alo hnial thangal zata ma se chi cheng chuan ni khat in ngai to na hun pek tur thu ala shil sha ma ani lawani chuan a thuruk te chu phor sakya la avau zui ma se anning ero in ti lulul ve tlatin enge thleng kan she ang chu ti in thin ur takin motor chu a chwa san thung
atuka ina anin ton fu chuan chi cheng chuan a zo na ngai pok chu a zot le a anning chan chu atum hau lawa ma se anning chan na ero ala ngai tlata chu chuan chi cheng chu ati thin ur hle ma se anin hnial boi ma chuan an pu ber puji a chu ron langin chutia an lo om dun chu makati hle a anning chuan chhuan lam lo siam vatin puji po chuan na lo oi ve maya a seilen chu lo pui turin a shil zui ngal an chu hlui kil ho ni lo thlen chuan chi cheng chuan thil tum lian taka neya anning chu dan ani thei dan zong zonga nek chep veka du puji ale director suite thlen nu lok chuan anning te pani po thlengin director su nen an hanin mule chu anning po a hlim hle a ma se jing fengero in ader tak takin a be khomoi ve chau thung chi cheng a run lan ve lok lo wang chuan a pu chuan a bia a anning ero chuan local lo jok se poi a lo ti lo khop mai e chi cheng nen anin biak nu lok chuan anning chu a biak du thu a soya anning chuan she taka la in a chang ve ngal ma se rei po anin biak ma chuan kong kalama chang chuan chi cheng ngei chu a ron luta a phone chu a beng bula la keng rengin anning in a hmuh thei ngei tur chuan an ribon sen man thin ngei chu a kuta run tuam bokin chu thil anning in a hmuh chuan a phu chiang hle kum thum kalta a an che swal masak ber chum te ngai tuak erin a rui lu tuk wang mani wai ju wa ti ya a sha chu a ko lenga ta a rin ang le nilo se a ti ruk ang ngeiin chi chenga phone chu a rita ngeya ngei om taka nui sukin a phone chu a ron hmu deuh kher apa puji ala chuan engwangin nge kol chu a chan lo a ron ti zuya tunge ni a zo chuan a maunu tur a soi ka ani thu chu ala soi zuye apa chu a thin rim hle a chen turin a shil to kha ti in chi chengi ro chuan tumru takin ani lo hmeichhe dang chu nupuya a nei don lo tur thu chu a soi ve mak thung anning ero in nuam lo ti hle to thunga an thu soi la ron thlak tumin in nei na lam soi tura kalan ni a chulama chuan rel ru pe to zo kang u a ron ti thwaya pujia po chu an sum ve sham waina no thil vot lam a in ri thei lo thu le alum lam zok ron pe turin lo shil wata anning chuan sheuma ti ru tak zet to midang chuan engtin nge sha ti lo zot watin jing feng po chuan lo ngai ven hle a anning chuan zan lama po na tuya atlak pala anin ton fu thu le chuta a shil thu chu lo shil thwain ama chuan lo soi fel zung zunga chi cheng la chuan ngei om tak hian anu pui hual din mun po she chiang lo chu eng ang pasal hual nge ni ngai a lo ti ve thung jing feng chuan apu a om ve reng bok nen rang takin ngai dam chu adil ngal wata tun lai an na thok an boi chin bok nen du angin angai sak thei tok lawa ti in chhuan lam chu asiam anning chuan nui sangin a poi lo thu chu alo soi ve boka chuta chi cheng lo ho chu du angin an le lom sak thei si lawa ti in atan chuan to sa siam tak ngal na wan dom zo chuan chi cheng chuan G corporation a lu ve to chu a chul nia a sha thu apa ne na chuan soin jing feng po in anu pui hual ngai sak na hun te po anei to anga a ti tel khera apa puji ala chu alo phur na samaye engtik lai po in G corporation chu atan anin hon reng thu soin alim hle a le lama G feng chu ero a thin rim me hle thung chi cheng la chuan adin mun chu a chu saka hlau deuem ni ti in ava fiam zau khera apula chuan chutiang lam chungai to du lo tura shilin an pahnia thataka an thok du na ni pho chuan chu aya an ro puina tur chu om chuang lawang alo ti ve thung jing feng po chuan apu thu soi chu chongkam moin alo thlop ve satlia a wain chu in deuh pop popin anning chuan thil om dan chu a she chiang boka lo dana tumna lama chuan jing feng chuan vai popin wain chuan a in ti buak ta nga la rang takin restroom lama chuan intifai turin a in thiar fi hlim tavat chi cheng chuan jing feng chu alo mel rum ve hle thung restroom ma intifai mek lai chuan chi cheng ron lang ve le hlola anning chu a phuna sa hle
rang taka in thir fil him tum ngal ma se chi cheng chuan lo rem ti hau lo an hun man liam ta te kha a sha chhuatir wangem ni a man mu em ti in an ning chuan ama ani ti a sha lo tak zet thu alo soi ve thunga ni lo se chu ti in soi tur po she lowin ramdanga om lowem ni ti in zota ramdanga po om se kar to pa akyang om tu ra thlo kho turin tu man andang theilo alo ti ve thung si khang kum chung zong zong khan ram pahni alo karton zak zak ti an ning chuan a she thiam ve nga la an ning chuan ngen ngol taka mel chungin an hun man liam ta te chu theihngil to ang ti in angen ta thlota ma se chi cheng ero in a theihngil theilo thu chu alo soi ve ta thunga an hun man dun hlim om tak le romantic takte an khum lai zol nun thleng chuan a theihngil thei ngai don lo thu chu a shila an ning chuan enge ala ka chang chuan ala du ti chu a zot ta thlot chi cheng chu nui sukin a byang chu kok zewin min fo plak ka shilang che alo ti ve thunga nuama ti hmel hle thunga ma se pon lama changa jingfengan an ning ron auta ka chuan an ning chu a hlau thong hle a patia omna te arun zot box si chi cheng la chuan nga tan ma ngai lo ti sha reng reng in an ning hlau thong taka ron mel tu chu alo fop ngal chota an ning ero rang taka lo in la sangin chi cheng mui chu a thi phale ngal jingfeng ron vin tak le a chuan rang takin an ning chu atlan chuak ta nga la thin rim takin a re chan chu alo zot an ning chuan a pirat wanga har satna a to thua chuan lam lo siam watin jingfeng chuan a patianin anin meldan kha alo mu vek thu chu a soya a patia chu atana elpui ni ti sha chang hle tur a shil non le in thi mai tur ani la ya chan chuak tu ani boka wang chuan soinon le kher bokin akal san ta ngal an ning po chuan jinfeng ami zanin chi cheng chu pumpel sham sham ngai don ni in a sheta bok until a zo an ho don chuan apu chuan director su chu hun mangtlang tur le in nei na lama boipui tur te po jingfeng ho chuan boipui tur a shilin a ho san ma sa a apu kal cha tia chuan jingfeng ni na ero arun lang ngal ani nei na a chuan ji chung ko chan le mithil ti thei tak tak anom do na director su chu a mel shat an om ve don lo bok nen atan anuam lawang a local ve kher po angai lawang ti in a shil thangal der an ning zok chuan shi om lo ti hle a ma se director su chuan an din mun chu sherengin an ning tan chaber tura nga in no pang ho chuan lam chuan in beng warin a in thiar fi hlim masale tangal bok jingfeng bok chuan an ning ne na chuan milan tak tak kal khom turan ni a anupui tur chu fasha moi moi ani ti an shat du lo thu shil non le in company lama po soidar hau lo turin a shila aza pui ti po chu hairwala ni lawa company lama chuan designing lama team leader na thokin na thokte chuan an vice president nupui ni ta bok chu mi hau safa ani nge yang ti in a chan chin lo soidu nga hle a ana thote chu a ulukin an siam that ngai tur te engkim a shil fia thlap thapa an ngai sang hlom hle by guo top designing college atanga chuak nen chuan an te khin boka ma se an ning chu air pha a an ngai law chuti rwalin by guo chan tu an om ve thau boka by guo la chuan an ning du lo ber fasha ina omani ti chu arun soi chwa sakle ta nga la an ning chu lung oi lo vya ma se ti the nei tlat si lawa an ti mami thau hmeichhe pani in biak na chu jingfeng le by guo te chuan lo shefu in an ning chu an vice president in anei chan chu a horoscope a thatwang chawani thu lo soin và nei na a an ngai wanga fasha chu nei ani thu an lo soya chung thu a sha chuan jingfeng chu a thin rim hle a an ning local hmu chuan rang taka lo dang betin a chungchang chu soi chhuak lo turin a shilani lom ni ti shokin an ning chuan bai guo soi zok ani thu lo soi ve ma se bai guo chu alo in soi fia wat jingfeng chuan ama ti thin rim chu adu tak tak ani hi ti in angai hlut em fasha in chu ati chevek don ani ti in thin rim takin akal nga la aning chuan dana tumna lama
namper nokin atlutur chu mi pakhat hian alo dawm hman sham tu dang ni lowin chi cheng alo ni mase an ning chuan en po en rei lowin mangang takin jingfeng rilru thlak tir tum chuan a zui le chok choka rilru nat mel taka chingcheng chuan en zuin amadil ain khongai thlak taka jingfeng ngen su ala thlang jok thawamo ati zui sup baigu chuan fasha in lama chuan lo va to in arang thei angbera lo chwa san turin alo va shila an director chuan chutiang ringot chu a har satur thu lo shilin lo ngen ve ma se nor chu an ni don tho tho thu in alo vo ve zui an ning ron thlengin du tok turin a ron shila mase baigu chuan zam lo takin jingfeng thu soi a shat kha ti in lo chang let an ning chuan engma ti fel ala om lo thu le tun tu tu da chwa angai lo ti ve ma se naktu ka le kha an ti fel vek tur thu shilin an ram chu G corporation ta ani miawa wangin an du danin ma an la thei tlat ati a baigu chuan jingfeng dang thei tu chu apate chawani thu shil le kherin mase apate apon ani yang chu ngatan ma angai don lo thu lo shil she zuin le khachwa ve le anin mu le tur thu shilin chapo ar chuan akal san ta nga la director su chu amang ang le mase nem ve sham shamin engki ma chingfelang ti ina shila amma ba ke ro a hu phur ve le thung an ning chu baigu kalyam nu chuan fasharu nan siama chuan lutin no pangte chuan ngaina hle le nga la chu chuan a ril ru po atikal thui hle fasha en kol tu nei lawan ni po ti to na kalaya chutia anom na in an in angve tak meu changa han pe chwa tir chu angai ngam theilaw she ta chuan chi cheng mutur chuan akal ta nga la jawkin a assistant nen anlo ti mek lain a office a chuan awalanga jawkin chuan rang takin a interfere lim san ngal an ning chu chi chengan amel ru na wang chuan azam le a mase intihwai sen lui sham shamin fasha te ru na chang chuan puina adil ta roi maye chi chengla chuan a du ber jingfenga thutluk na ani thule alo in rol ve ni chuan atan po boina thei don ti alo soi ve thunga mase an ning par nan mai ba ka soi ani lawa an ning po in athil soi chu manin she mel tak chung chuan chi cheng bianga chuan ngen ngol tak chuan a fop zawa mas damlai par chu an tlan dun zui le tabok anom dun zo chuan chi cheng chuan voi khat dun wang leka apuina chu lo chhok zo tu ra an ngai lawang chu ti ro ti in ngei takin a bele khera a ril ru takiro chuan jingfenga thik wang chawani an ning chuan puisham tu rangen le in adu apiang ati saktur thu soin angen ngol le a chi cheng chuan jingfeng chu nei lo turin ti ta se aron ti ero chuan an ning chuan a chang theilaw chi cheng chuan chhuak turin a shil zui tak ngal law an ning poron thleng ve hlolin chutiang thil aron mu chuan rang takin aron inrola a thin rim ve hle baigu la chuan ji ram chhungania thupek angin anti mai thu soin azam lo na samai si an ningin apu hne na a shil tur thu in vo ve ma se baigu chu alo lom zo ke moti turin na oma apa nen chuan mi in ang sa in angan ni ti chu a sha hlia bok ji fenga fa apai thu chu ala soi zui apu in a shat phei chuan ani mai chu atu tur lo piang tur ai chuan a thlang hau lawang ti in khongai na nei lek lo chuan midang ho chu pe chhuak turin thu chu a pe zuya apa po chuan an ning chu lo pot bet ve bokin G corporation noya an project te thok tu wa atang ve don ni omani chu wanga in ti thu em po alo ni ma se chutia anin ti boy mek la chuan thin rim em ma du tok tu ra ti na an she ta nga la chi cheng alo ni anaw te nen ron kalin an ning lo chel bek mek tu baigu pa chu akor o maron cham nokin a nek thal chhuwa ya engwanga ji chung ko chunga kutlek ngam nge ani ti so tin a thin rim hle baigu pa la chu ronding chhuak watin
tungia ni ti po ashelo bok nen arun por ve hle a ma se bai gu in rang taka arun khapta ka le ani na te ashil ta ka ero ain phanyam le na sa hle thunga until ti chan te chu soin an ni te nen phei chuan chung kwa vek kan ni alom ti in alaka chuan alo in ti tlang nel ve hle ringota ma se chi cheng chuan enga tan ma alo ti law bai gu in pate alo ti ve sek po chuan ani angmaw nei lo thu lo shil makin jing fenga fa apai thu soi eng angma se ani fa moi a boina ani lo thu in lo chang thlafel mak thunga chu hmuna an thil lo ti ve ngon da na po lung oi lowin a phal na tel lo chuan chulai hmun lo siam that vel chu a rem ti lo thu chu a soi ta maka a ron hnial don po chuan pom lowin board member a omani chuan amma hmutura shilin an ban dan turte an lo soi fel tur thu chu a shil ta maka bai gu te pa fa po an tlom chang hle chi cheng chuan anaw te ne na cctv om ho la khom tura shilin an ning la ka ku tho tu te chu dan ang taka ma alak tur thu a shil zui le zat boka bai gu po chu lo in rol eng ang ma se inga tan ma atilaw rang takin anin thiar film ta ringot aning po thowa yin chi cheng chu melin hadam hwa hian lom thu chu a shil ve theya ma se chi cheng chuan lom thu soina hote ringot chu apom lo tur thu chu alo soi ve le peka director su chu borak sang le an lo khoina ve deuh bok nen ni kho shilo chuan atlu a rang takin damdo in lam an pan pui ta ngal damdo in a changa alo har chuan an ningin alo thut pui rana an ninga hmuh chuan a hnuk te chu ul chu nin jing fengin khatianga alo enkol thin ti a sha le an omdan an soi te alo sha ta chang chuan a in thiam lawin a chung kwa ani na chu atlin lo hle ina in sha a she omati tak zet bok ma se an ning chuan lo hnem ve sham sham bokin jing feng chuan a hmangai zia soin nakina arun in siam thazel mayang alo ti ve thunga jing feng a soi lai tak chuan pon lama tang chuan chingcheng chuan lo she fu ve bokin a in hum ru hle a thil ken sak po kong ka bula chuan da topin a le chan ta wangwanga room lama om director su chuan chi cheng om na zo tin alaka alom zia te shilin an ai o in lom thu po lo soi sak ngei tur chuan a cha a an ning po in she chhuak zokin a phone chu phorin lom thu soina message chu a thon le sham chi cheng ero in mureng ma se an ning laka a thik thu a chiat ema wang chuan chan po chu a chang le du talaw an ning an ma se tun chumero jing feng ma a chuan azam du bik lawa ama zok chu apate puina ngen lo theilo siam tu ani thu shilin director su le no pang ho in shat lok tir na le hun in pek po omya lawa bai gu le a ho te ne na the chuak tir tu ma la tu kha inilom ni ti in thin rim takin lo chang let ve a jing feng chuan apate yan apui theinan chuan amut pui ve lem ni ti in alama chante alo tum ve lange ti in anun na chan him to tu ani ti chu a shil non le khera anning po chuan pasala ka nei em ang che lo ti in athu soi po chu a sha chan le thu chu a shila chu wangte po chu em ni bai gu fa po ka fa ang en kol tur te pon min du le em atile deuh kher bai gu le an naw te chung chang alo she ve ti a sha chuan jing feng chuan makati le a an ning chuan tuna chang chuan ama thunun chu tum to lo tur a shilin chu tianga a to lo tur thu chu soi bokin a kalsan ngam ve ta mak jing feng chu rang takin bai gu omna a chuan akal nga la bai gu la chuan apa an man thu lo shilin alo mang ang ve em a naute chung chang kha a shilem ni ti ya thin rim taka zo chuan thiam takin ti pal thil wang chawani thu soin ain soi fel le vek jing feng la chuan rin hlel na chete ma anei si law bai gu chuan an ning le apate te chung chang te po soi langin apate lam chu a chan moi a ring dewa ma se jing feng ro in a ring lem law an ning chuan a hmangai ni in ain ngai ve tla thunga
ching cheng po a room a omin chi cheng message alom thu soina athon kha achang me lo ti sha in makati in lo ngai to ve vung vung la chuan a room kong kalama thoma ron oma chi cheng chu rui ti sha taka mit ming phi chia in a ron lut hlol le an ning chuan midangin an lo muang ti chu alo hlau em thunga chi cheng la chu chutiang lam ai ma chuan duli au se mi in an chung chang te chu she mai ro se alo ti ve thunga an ning chu zoi zeta ron kwa in jingfeng nei lo tur bok chuan a ron sheli a an ning chuan a rui ma dewani ti in a room lama shwaya tum chu alo du tat lawa an ning chu midang tu ma nei ti ra phal lawa atel lawin a thei lo ti te chu a shile banga chuan nor betin an ning chuan midangin an thoman she ang ti ya a hlo thon em lai chuan chi chingi ro in dwa takin alo fo ve thunga atopa an ning po alo thlak hlel ruk ve em laka chuan a tlulut le ta nge zing an har chuan an ning chuan chi cheng lo lamu ve renga hmu chuan ameng ko ka chi cheng la chuan nui sang le tha thau zet hian good morning alo la ti zui an ning lo thon em lai in chi chengi ro in nuam lo ti ve em thunga chuta kongka ke thom she zuin jingfeng chuan office kal dun turin arun kau zui chi cheng chuan noi sang le chi mom zeta an ning chu melin chuak turin nge turin min du a ti zuya an ning chuan rang takin bi rungal turin shilma se noi sun na melin alu chu alo thing a che son du mi alo le ngal an pui run kalpel tu thu soi chi cheng la tho lo thu a sha chuan jingfeng chuan rin hlel na anei zwa sota an ning kong ka in kalbok nen rang taka a room kong ka hong tu ra shil le in a nu loka atlo hong chwa ya phok taka khuma la chuwa an ning in lo mel lai chuan room chung chu en kwal ngal ma se tu ma mu anei lo thung engwanga kongka chu kal nge ani thu an pon lama alo nga tur thu soin a chwa san le tak nga le an ning te kal don chuan apu po arun chuak thlave a apate thom ala lo thu soin jingfeng chuan zan lama bara zuwa in na sa thu lo soin a thau thei lo pu a lo lowi alo ti ve zeu ma se chi cheng o ngei chuan a lo la ya thu dik lo alo the dar le ta emni ti in arun chong khum office kal tura in siam sa vekhian arun bai phei sal sala apa puji yan ake chung chang lo zo chuan abial nu rim na a abial parun lang thuta tukvera azwan chhuana lama ake chu ati ul deuh thu soin apa chuan chen turin ati to anilom ni ti in alo thin rim le hle chi cheng chuan anin chen thei lo thu le anin mangai hle thu alo soi ve tlata an ning hlau thong taka lo mel reng tu ero chu a shelo der tlat apa kal nu chuan jingfeng chuan abial no chung changa chuan ron soi sel ve sewin chi cheng la chuan mani po in ngai to fel thei lo ti in ama chau chu in ngai to turin alo shila jingfeng chuan an ning chu kwa in an ni chu anin siam that don thu alo soi ve thunga nget lamma akwa pa hian office po anron kal dun tur thu le office bana movie en turin asom zui nga le chi cheng churon inrolin an ning chu aron pot son da ya ake te ati ulta ka chuan a mani lama apui mana but anei lom ti in a office kal na motor chu khal sak turin a shila jingfeng chuan ama zokin a khal sak tur thu lo soi ma se midangin athilan khoe du lo thu chu alo soi fak jingfeng chu alung oi lo hle a chi cheng chuan a motor cha bi chu pe in a chhuak ma sa a jingfeng chuan an ning chu dan tum vyang ma se an ning chuan in dan ti ra tum to bik lawa alaka batanei thu shilin akal san mak motoran pan lai chuan chi cheng chu a hlim vur hle a an ning po motor khal tir talo chuan ama bok chu a driver seat lama chuan kalin a thule dai loi si a an ning po ngoi rengin alut ve ta top jingfengan aron enjoy ti chi chengana sha chuan chim mama chwale chak klet beka an ning chutna lama chuan kun na in du tho zet hian han fop an ning la in lau thong takin alo dang ve thunga
chi cheng po a thut na lama ki rin nui sukin jingfeng in an na tlan chuak lo mo tia arun kun nai cha chu a tlan san ta dai loi si a jingfeng po in thin rim taka thlir liamin a pate ya chu a ho hlur mai office an pan na ko nga chuan chi cheng chuan jingfeng chu to po toklek lo tur chuan a hril ngot beka an ning po in a thi ke muni ti in ho chu alo ti hmel hle chuta an thopui ten ron bia in an meeting ni ni thu le an design te pho chhuana tur ani a aron kengem ti te aron reminder phone an da nuwa an ningin a design hawa en chuan chi cheng pon ron bi puin a design te a hmuh chuan thil sha chho a nei ngal boka kumthum liam ta khan an ning chuan ramdanga designing zir theina offer thata khanolin an rama university ro pui tak po ni lawa zir zo mathlang zo klat kha ania kha khan chi cheng chu a tilung oi lo hle bok a design chungchang te soi puin an ning po alo phur ve hle office an thlen nu chuan an department na anau te ho chuan a design moizia le danglam zia soin an lo fak loi loya an ning chu a zak ang reng hle zok kil khata ama lo thik ve tu bai gu wo ero alo in hum ru na sa hle a adin mun chu an ning chuan a lwa lan ma yang ti a hlau hle a jingfeng ron kal po chu alo po chuak ta da ya thiam takin an ning le ap an ning laka film khur zwa turin a shela jingfeng ro in akuta ala oma ala control thai thu chu alo soi ve tla thung chuta an design chungchang chu soi chawin in ti siak na in anga an tel do na mi zong zong in an fak bok nen alaka chan chhezok achanga ni hlau chuan atan chuan amal phau thlak don zia shelin jingfeng chu angen le tanga la jingfeng chuan a ti tur zong chu a design chu lak saka ama chu pe ka ni ti lo fui porin a thil ti apyanga chuan a thlo pa ni ringot chuna chuan jingfeng chuan an ning le a thanu le thopuinu ni bok liu jau te chu department dang da ya lunch peturin atira liu jau chu a phun na samaye elevator an nga lai chuan chi cheng le a assistant jaukin te chu run lang ve hlolin jaukin chuan liu jau chu a khai pui wata chi cheng pun an ning bulading in enge department dang da ya anti alo zot ve thung liu jau chuan jingfengan atir na awang kalan ni thu soin du sakbik nei vyak lo se chu an ning po in a design moi tak tak te tia a soi zo ma chuan an ning chuan lo khap wata thil poi mo pek lok turan nei thu chuan alo soi moi ma se chi chengi ro in an soi tum chu aman vek to an ning chu mel runin le changin tuya zwang tharo po ti se jing fengan thu apek cha chuan I zwang thatho do nem ni ti in lung oi vak lo hiana zota an ning la chuan amita po en ngam lo chuan swimming competition a po loman pakhat na voi khata don to thu chu alo soi nang nang thunga chi cheng chuan ha thla ka ti mel hle ama in jingfeng chu abe mayang ati taka ero rang takin an ning chuan dangin abana awan wata midang pahni te chu an lo meng kok mai thla le mai tum lai chuan chi cheng la chuan chim om deuh hian alo wan le tlat le ngal an ning po alai zo vek elevator lo thlen nu chuan ti lo turin a min man sham elevator a chi chenga chuan lu nuwa ero midang bia in design thelu ve tur nei thu a shila a designer ming po ji an ning ani thu a shil tlang ngal vek jingfeng thil ti tur te nom tak shelok ang shemin che chu ala ve ngal mia an ning an office a le le chuan midang reng renga hmulawa chuta a design kha she chuak thutin a en chuan alo om to lawa le lama meeting room ala bai gu wo chuan hwai sen takin an ning design chu ata angin alo present mia mi a soi zo phei chuan tha an ti in an lo lom hle bok chuti lai tak chuan kongka ron in hongin an ning in chung thil ve la ron mu chuan a thin rim hle a hwai sen takin atana ron ding chuak ve ngam bok thin rim mai sen vekin bai gu wo chuan a design ruk thu ron soin midang chuan makan lo ti in an meng phok sha mai
a design chu a hming po ocean of heart ani thu te soin tharuk chung te meu chu thil zak tur chuan hun a man thu te ril runa tak chuan a soya mase baigu o ero in a thei to pa a chua a thil siam chua ani thu chu alo soi ve tat jingfeng la chuan chan na chete ma nei lawin an ning chu du tok tur le mi thil ti a boi lo tur chuan alo shil ve boka baigu o chanu ber wang min la chuan thil ruk ti vel te chu fasha no pang ho thil thiam zong tak zo ka lom run ti in mei nei tak tak in fasha ani thu le ama be nan te chuan run mang zuin an ning in sum zo lo chuan pan na in a maya a beng zui ngal chhuai midang hmuh chuan thiam takin victim role chu an lap lei zui zela an ning in design philosophy zong zong po a soi thei thu a soi ta ka che ero jingfeng churon in rolin du tok turin a ron shila thin rim tak hian ama le ji thil ti zong zong chu ata vek ani thu chu a ron shil ta ze chuan an ning po a to ve ta shama chiang taka jingfeng chu melin baigu ho chu design chu ka pe ang ma se ka nu na chan him na tura iba ero ti chuan ka rul vek to thung ani ang ti makin jingfeng thu soi ngai thadu to lo chuan a chuak ta ngal konga chuan an ning chu ril ru na tak ti ngai na she si lawa kalin a ngai twa na po awak thui hle a hnung lama la chi cheng chuan ngai twa takin nai du si law la tak tak thei si lawin alo zui ve bok an ningin chi cheng a hnung loka oma hmu ta ka chuan pan na in alaka chuan a thulut le ta roya zan bo rak ha thak tak chu pumpel nan an pahni chuan hunan mang du na an ning zing thawin thil omzia a sha chan ta ka ero a zak ru hle thom hnumu mal alo in bel lo zui jingfeng la in voice message alo thon cheu bok chi cheng poron lang ve hlolin an ning zakalo kim ki dewa hmu chuan zaknu su kan zan voi khat man tun na po ani lo hi ti in a fiam hlaka a thom nu hak tur le sak chu pe in an ning in thak zo awa chwa phei ve chuan a du ber noodles alo la siam sak zuya a hlim hle nan an pahni chuan la in chhai lai thei tok ve leka in nel an ni bok nen a tim dai reng mai anuwa phone call dongin BC group lama changani thule a design te an lo hmu a thopui po an du thu an ron shila an ning chuan chutiang design engma a thon lo thu shilin G corporation na ala hlim thu soi ma se nial thangal top lo tur a shilin in ngai twa na hun an ron pe zo ka phone an da nu chuan chi cheng ne na chuan unrival bear corporation ani bok nen a in soi fia nga la ma se chi chengero in ati ani ti soidu lawin engpo ti se adu thu sa ma ti hlotlin chu apoimo berzok thu chu lo soin zoma du pon poya ti hau lo thu chu asoya ma se anning chuan tu na a project kalpui lai hi ti su ala du sham thunga jingfengan anun na a chan ti vel khazo changin anning chuan a shelo mo ti in azot le khera chi thu tar lan lo ni a ji chung ko mau ni mai tur ani awanga thom po lian hle hi alo ni an ning po ama ta ngei ru anga an pu let na chuan ti thin rimin ain hum ru ve na sa hle an ning chu new sawanga thin rim tak chung chuan jing feng muturin awakala baigu nen au fe salo om du nin an ning chuan thin rim okhur lek lekin a design ber adu angyein a peto a engwanga a chanchin chu diklo taka chwatir nge an ni ti azot new sawang chuan amwal phau pha hle ti po a sha chiang hle a jing feng chuan zakmia lo hian a phone call le message te angai tha awanga a shremna ani thu alo soi ham hama anning laka chuan a cheber thlentir po poya timya lawa baigu la chuan a mai kor chu lo wale in anning khongai ang tak chuan jingfeng ne na chuan chance pele turin alo dil sakwal vel boka jingfeng miten omala chuan zakhau lawin baigu ngen wang che in hunrem chang apek le tur tho soin ma se alo kir le ani chuan baigu tan na a tho to tur thu chu a shil anning thin rim lutuk chu anui te lam lam chu aza
baka fasha mai engma ative theilo tia a fasha na musit na an hmangfau te chuan a thina kheive to hle a designing lama a tuizia le atan a hluzia chu sha in rem changa an ni pahnih chuan an la deuh tlata an du anga a tilawani chuan amwal phona awang chuan tu man an chhor du to lo tur thu te shilin an ning thin rim chuan jing feng chu a beng ta chhuai aza omna hum himnan chuan thei top chu atum ve tata chu mai ni lo baigu ta na a design te pe kai chuan ban san po a thlang zawk an vauna le ku thlak na chu nga tan mangai lowin a chwa san ve ta mak baigu zawk chu hlau thong le dewin enge mutia a tong chwa ve mai chu a hlawa baka apate ya khan alo pui le palmul chu a hlawa jing fengi ro in engma asoilo wang ati ve tla thunga amwal phone na sa to a kalna tur dang anei don chuang lo ti in rim taka chhuak po kha chi cheng nen anin nang fu le a aril rush ema wang chuan soi moi tur po chu a shelaw chi cheng zok chuan an ning chu fuin a hlotlin na tur chuan a kong tu ma in da tir bik lo turin a fuya an ning po in aril ru siam felin jing feng te pani chu tlom tir ngei atum ba ka adu thu sam designer chatak ni zel chu adu a chi cheng po chuan jing feng ku ta changa hwai sen taka atal chhuak ta chu alon pui ma adu thu sam ti hlotling ngei tura tumru taka a in fui te chu alo lom pui hle ti hian a soi fia zo law BC Group somna duom tak chu apom tak nga la an company ya kalpo chuan chi cheng chuan kalpui zelin BC Vice President Mr. King ngei chuan thataka lo welcome in an ningin aron som thei chu alo lom ma chi cheng chu atan enge ani ti azo chuan chi cheng zok chuan abial pa ni thu chu alo soi thwaya mase anning chuan rang takin apate ya zo kani thu shilin afiam thu mai zo kani kha ti in alo in soi fel thwaya chi cheng nui chu azaru hle Mr. Ki po chuan thil om dan chu a she thiam hle thunga chi cheng chu kal mai to turani lain a thona thar te chu mu pui ve adu thu a soi thlata wangin anin zui lut le tange nge anningin design te amaron thelu ani silawa turon thelu nge niyang tiya azo chuan chi cheng mel zau pa a an shat bik lo thuwa changin anning chuan a design chungchang chi cheng chuan a shat ve awang chuan a ring hlel deuh duna mase ni thei che in a she silawa mase an company phasana an elpuite company lama alutla a phurpui boxi chu makati hle thunga exhibition ni chuan baigu le asi halpui wangmin te po phur tak le nal takaron kalin anning an muthut chu makanti ve hle a wangmin chuan ngei om tak taka tong khumin baigu la chuan lo khap der ve velin jing fenan a soite a sha thu shilin a thil ti swal te she chhuaka in siam tha a rim taka a tho pho chuan hun rem chang ala nei zel mayang ti in alo tong khum vela anning ero in jing feng a om lawa in thu boy vela ngai law khatyang mai kor lem le tuk kha ka ngai na vela lo ti makin a thut san dai baigu chu a thil design na wang chuan faka hlo hle a anning chuan chutia ata angmaya a thorim na le ngai to na a se na sa zia te ti map lawa alo soi par thei te chu anui te lam chu a ti za zok chuta result pon hun aron thlenga just te aron luta chung zinga chuan chi cheng le jing feng te po lo telin baigu te pani chuan an company mi pani lai antel ve bok nen chak ngei turin anin ngai chang hle a wangming bok chuan anning hne na chuan baigu in ne na achang ngei don si a adu chuan lo wa ho to mai tur te chuan lo shil vel chuta ho saron ding chhuaka ne na siam to design siam chu arun phau langa baigu te pani mai ni law jing feng thleng chuan makan lo ti a an design chu in angma se a color chu atira an siam dan kha ani tlat law wangmin chuan jing feng an thelu ma in a siam chha nyang ti in a color chu amoin mi hip zok dai ti
bai gu wo chu a hrila le lama judge lama thu jing feng po chuan ama bai gu wo chuan a thlak dang lam le emo alo ti ve bawk host chuan chu design chu loman dong tu ani thurun puangin tuna tia a design tu minga pon fel ma chuan dak wa hian bai gu wo chu a thutna tang thawin konfi takin stage lam chu a pan chawa host po chuan puan zom lawin mic chu alo pe ve maya bai gu wo chuan lom thu te soin host chuan loman pakhat na dong tu ani na a miss g soidu te inei chuan ti in phal takin hun chu a hon sak zuya bai gu wo chuan host chu mel zawin g corporation na designer ani thu soin ma se a mingero miss g ni lawin bai gu wo zok ani thu a hril chuan host chuan makti mel takin na mela chuta host zok chuan loman pakhat na dong tu he thil design tu ni bok chu miss g anning ani thu chu aron soita mai anning chu a thut muna nui sakin ji jing feng pon a thut na lam chu aron mel ve ngal chuta anning po stage lama chuan aron lon chho ve ngala bai gu wo chu a thin rimin makati le boka amai ken lai chu anning chuan ron lak sakin he thil design tu ani thu chu chang taka soin thlasari chuang te meu a be thu le a design noi lama ama ming sign ngei a zia thu po soin an ron zoom ngal boka mi pui chu internet a hmeichhe vakani thu te po chu ron soi chuak thar hlomin mi pui po chu an phun na sa zwal sata design pahni an ron da dun ta ka phei chuan a rong chia ain ang lo ti chu mi zong zong hmuh thei na om ta a bai gu chuan ji chung ko falak mai ni lo an tu panu pui ni mai tur ani a ji chung ko laka chuan tiang chu engtin nge a ti thei zok ti in thiam taka victim role chu play in Vice President ji le a patte ji ate po in design chu an shat puya an pompui vek thu soin ji jing feng ron in rol ve nga chat boka mi zong zong ma a chuan anning chu ron hau ti in company changa chol tir ani nu po in engwanga top san mai lo nge ani ti te chu a ron zota a thin rim hle host zok chuan chi cheng ne na chuan soidu te anei ve md in za takin lo zot chi cheng in mai ka ken ve nu chuan ji jing feng chuan g corporation ming chat na le hlok na zong zong ain nga thu te shilin a pate ya chu anning lama chan tir lo dan ngo chu alo zong thunga ma se chi cheng ero in dam dap le nel om tak hian anning ti in mi pui ma a chuan soidu te anayem ti in zota daya anning chu lo nui sakin thil ni na dik tak chu aron soi chuaka bai gu wo chuan company ya an thola in a design chu ho adil thu le ma se arem ti lo wangin a om lo la in a lo lak saka an tho pui ti nen tang rwalin ama ta ang ma in engkim chu an lo ti chhota ani ti in a soi ta mi a bai gu wo chuan do ta ni thu lo soi watin ji jing feng po a thutna changa thin rim taka ron ding chhuakin ji chung ko chung changa ni tel thu soin a tong kam phim khur turin a ron vo nun le a ma se anning chuan nga tan ma ati to lem lawa bai gu wo ne na chuan heart of the sea design chu a design ani tak tak chuan original sketch po ala kol nge yang ti ro ti a zotin bai gu wo chu azam chan ti dera an pai to thu soi ringotin anning chuan ani nei lo ma se ama anning ero in ala nei thu chu alo soi tlat ji jing feng chuan du tok turin ron ti a ma se anning chuan ji kum zabi tam tak in thla chhong ming that na le za om na chu apoi mo ber thu soin apo po khan mirin om le midik tak ni tura azir tir thin thu soin vice president ji hian miswal chu thu bawatum zo kem ni a ti ve thunga ji jing feng pon ti thei nei lawin a chule ta ringot sketch chu pholan ani a ma se bai gu wo chuan asiam chopani thu chu ala soi sham ama ero chu anya thlak thei me lo tur a design a rula ngei surveillance camera a unlock fu chu mi zong zong mutur chuan an ron pholang ta nga la
bai gu chuan om ngeiin po chu a hre to lo chap chep hian design chu nangman min pe ka ni kha a ti ta ringota chu tak chu anning chuan rem changa lo la in design chu kata ani iti namo alo ti ve thung a in chong ok zo ta ve ka a pe emo pe lo emo ru ani thau thu soin a dik lo zok chu jela an tang mai tur ani lom ni ti in police an ron lang ta nga la bai gu chu a laka case file company chung bo ro ka ni a an mani in an ching fel thei ti lo soi ma se case an ja lu miawa wangin an ni chuan dan anga ma an lak mai thu an ron soya mi pui chen khatla chuan vice president ji chu miswal hum tum ani lo ti in a ma loka thu dik om reng po a muthiam lawania an ron ti phei chuan a thin rim zwal hle tu po miswal ni ma se an company design ve ani thu chu ala soi sha ma chi ching ron in ro ve che in a thutna chang chuan hadam zet hian alo sha dan chuan thakhat liam ta khan an ning chu a bang to emo ati a ron ti ve thung jing feng pon sha chuak thutin an ning chu nain an company ron let le tur chuan kong a hun sak tur thu soin angen ngal ma se an ning ero in nga tan ma alo ti to law thopui danga nei to thu alo soi maka ma se ji jing feng ero ani angbum tu le qualification chapo nei lo chu tu ma in answer du lo tur thu lo soin company liana chuan a thok thei lo topang alo ti ve thunga BC Group Vice President ki ron enroll ve che in BC hi kan lian tok lo iti na emni aron ti hlol mai anning chu an designing team ma an director ni mekani thu chu aron soi zuya Jing Feng chuan thil ni thei ni lo ti in BC yang company liana chuan designer po ramdanga zir chuak vek an chhor chin sia ti in oi harsa ati hle a ma se kan lom nge nga yang ti a lom dan tur te a soita ka phei chuan Jing Feng chuan ti thei a nei to lo chu a hre chang hle midangan kal rem deuh chuan thin rim tak hian a pate hne na chuan I hmuh em kan chhung kwa a phasan ani ti ma se chi chengi ro in a topa chuan a ti thei ta lom alo ti sam le eta Jing Feng a assist man hmuh takin an tlan chhuak dun le tak ngal an chuan nu chuan vice president ki chuan an company ming a ti thatna le a design te a thlensan em awang chuan ro pui taka executive te zong nen an lom tur thu chu aron shila anning chuan president arman po atel ve do nem ni ti lo zot batin an president chu hmuh har sa tak ani a hmuh po an latlem hle ti a sia a president chu a hmudu ami ti ya an zot chuan chutiang wang po ani lo thu shilin ama chu ai durani chin thu te a soya zirlai ani laia chang to ama fui phur chin tu berani thu shilin angai san chin zia chu a soi zongin a mela chuan hlim mela lang chiang hle chi cheng zok chuan ani chuan president chu I hmutur ani ti makin vice president ki chuan lo mel rula anin kara chuan oma om ngei ti chu a chiangam ta hle bok anning zok chu lo in thlashungin G corporation president zok ani thu shilin chutianga an vice president thu pe kwa lo tur chuan lo shil thwaya ma se vice president ki zok chuan anin hmu theinan ro manna alo siam ngal tur thu soin akal ngal dai anning chuan an omdan chu makati hle anin hmu tumni tura chuan phur takin akala room zau le dokan lian tak kil chuan chi cheng bok chu ama cha in alo thule pek anning chuan man hmo takapan nain a pate hne na chuan heta om tur ani lo thu le an president chu a lo omza soi thain a tong chu mi sha hlau ang mai chuan a zoi hle a chi chengan G corporation president anga hmuh ve a du thu a soi po chuan thil ti chia angai tlat law an lo thlen ma a chhuak tur ra an lo in po ngong la chuan vice president ki le an director angel te churon lutin an ning churang takin alo in siam thathwaya in thlashung tak hian chi cheng chuan
an president chu hmuh adu ta thulo soinya nya in vice president ki le angel te chu nui suk chung chuan president arman ti in chi cheng chu chi bayan buk tamaya an ning chu a phok sha a chi cheng chu a mel a thil sha chu oi lo lek lek hiala soitur berpo chu a shelo khovel hua pa an bc company larle mingthang president chu tu dang ni lawin ji chi cheng chu alo ni reng si a chi cheng la chuan nui vur hian I idol I hmuh chu ilom vak na nge ti in alo fiam zui chi cheng chu arman ani ti a sha chuan a zak le no hle a chi cheng la chuan an company ta na a tho that zia te shil ve bokin ma se adu sak bek don mi alo thu ten a fiam boka angel izok chuan du sak chop po angai to lo ti in ama wanga an company ming that zia le a thil design in shal akal zia te so in an hlim tlang hle an ning po in a senior te ho chu za takin no adon pui mola chi cheng chuan lo khap deuh tum ma se zu te chu a in thelom ti in a in thunun thei thu soi ma se a roi deuh ti der to a baigu po jela changa bel chwani to ma se a ril ru chia ala pai hlei thei chuang law an ning chunga chuan phuba lak ngei chu adu a bc group anga alu thei chu makati hle bok midang ma amwal phau taka siam ve ngei chu atum ru hle a chutia konga akal mek lai chuan hotel lian tak pakhata changa an ning an ron pom chuak chu hmu in ka ra an lu puya Mr. Arman tiya mipa pakhat chuan thla thlapin baigu chuan a sha thiam war ni in a in shia an ning bc group a alu thei chan chu Mr. Arman nen chuan in zom na an nei wang leka nga in ji chung kolaka changa the chwa tel nan man changkai chu atum tak nga la an ning te ho po chu a rui cha hle a ama kong engki mathlo pa fuina thatak tak nen thlir reng thin tu chi cheng chu melin tinge alaka chuan a that ala sha thiam thei lawe engwanga ama chu nupuya nei du nge ani ti azo ta topa chi cheng chuan nui sukin ka hmangai wang che mole mi anu ti in anningin a hmangai ti a sha chuan alo hlim hle a du tho takin anin fo vongvonga midang laka chan chu chi cheng chuan atum to lo khop mai puji ya po in jingfeng le anning te chu kawin in nei chu ti to pani lo tur thu le anin carboy na te po rang taka chingfel thwai turin jingfeng chu a shela anning laka ero thil thlen dan te lo shil wat se chuan aman a chinfel sak mai tur ti in atupa atak chuan ati boy le ani chuan ji chung kwa achanga ape chwa mak to tur thu shilin a room lama akal san ngal apo kal nu chuan jingfeng chuan anning ne na chuan baigu na pai lai chuan hun har sa taka to na wangin uluk taka en kolanga ya anti tur te chu ti zo wat wat tur a shilin akal san ngal dai anning chuan chi cheng nen in hmu in nui sang hian a pasal nei na a alokal ve du nim ti in a zot chi cheng chuan zoi muanga pan na in she thiam taka nuin ati boy a hlau lawem ni ti in a zota poya ti hau lo ti lo changin an nun chu nuaman ti dun to hle thachan ve nuwa chuan in nei ni tur po lo thlengin anning chu makeup velan ti lai chuan ko la don wangin man hmu takin hotel room haulok na lampan chuan akala ama lo en thlave reng tu baigu po chuan zui ngal thwain room atanga ron chhuak mi pa nen anin fop lai chu a hmu nge ya a hnu loka room a chuan an lut bo zui rang takin avakal hnaya du tho taka an che thom ni om taka sha ta wang chuan kal hla hlekin rang takin reporter te kawin anning chuan affairs nei thu chu ava report nga la jingfeng le apu unaw te ho po anning omlo thuta wang chuan zongin jingfeng chuan atilung oi lo le nga yin apu po alom lo hle a jingfeng chu a ho pha a chuta baigu churon lang thutin apu in baigu a hmu chuan ani ang hmeichhe sak theilo lutuk chu enge aron ti ve ti in thin rim takin jingfeng chu a hau le ngal jingfeng po in baigu chu lo dan tum ma se
bai gu chuan ama chu nilawin an ning zo chu hmeichhe zak theilo ani thu shilin BC company president putar nen affairs an nei thu chu asoya apu ero chuan alo ring chete lo ate te achanga an ning enkol tu an ni a asha chang ve tok a titlata bai gu la in a hmu chan hle thu le kara po an dun lai a hmu to thu te soin tuna po hotel room pakhata an nom mek thu a shela apu unau te chuan chutiang mai ti in an lo thin rim hle a mit nge ya hmu turin apu ho chuan an kal ta ngal room po nan thlena changa reilo te ya reporter ho ron lang ve in an ning chuan a phasan chu engtin nge angai ti te jingfeng chu ron zo tin BC company chairman tu ma la hmu lo nen chuan an dun theidu nim ni chen khatin an lo ti boka jingfeng chu a zakin a thin rim hle kongka chu honghal tu ra shilin ma se na thok chuan BC group lambu ka ni wangin an du an hon ngo thei lo thu chu si ti mel taka lo shil ve in ma se jingfeng chu a thin rim to hle a ring taka an ning chu kawin ron chuak turin a shila chuta na thoki kar chu po thlak sak thutin ama nge chuan room kongka chu a honga an ning kongka lam ron pan ve mek nen chuan in tokin an ning chuan makati mel hle jingfeng chuan thin rim le por tak hian che tak taka an ning chu tong khum ngalin khongi ami patom pui chu a be ruk tir tia zotin ron ko chuak turin a shila an ning ero in an thil soi omzia a sha lo thu soin an company chairman nen engma in som na an nei lo thu alo soi ve thunga chutiang thil ati lo thu soi ve chok bokin na thil wang chawa chulai hmuna kalani thu asoya jingfeng ero in dang lawa ama ngeiin azon tir tur thu shilin an ning chu kalpelin a thin rim bok nen a man mo hle a ma se pen tampo a pen ma chuan dokan lian takila vice president ki le an director angel te lo chudun makti mel taka an lam ron hoyan hmu ta ka chuan a top chot an ning chuan apu hne na chuan engma thil swala ti lo thu soin an company chung changa enge mo man mo thlaka om thota wanga emergency taka an meeting lok angai wang chawa chulai hmuna kalani thu shilin alo in soifia a vice president ki le director angeli te po chuan an lo thlop tha hle bai gu ero in dot vekani lo ti in vice president ki yan BC chairman in a nga reng thu a soipo a shat vek thu soin khonge an president po chu a ti por le a chuta room pakhata chang chuan chi cheng churun pen chhuakin BC group president arman chukani e boina ineyem ni arun ti ve ta mak mai room chunga omve ho chu makte na hlirin an khata puji ber po chuan afapa company lar tak le chang duang tak mu chuak tu ani ti a han sha chuan a chuan mel hle a jing fengero in angai te bokin thik na le oi theilo na in alo khat le to thunga anning le BC president te chu motor pakhata an lu dun lai le an khosa dun lai a hmu thu bai gu chuan lo soi le a ni lo se chu tiang chen professor ji chuan a chan pui lawang a ti ve thunga ma se an ning ero in apu hne na in soifia na thatak pe in company a in enshan na ato dan le apate ya chuan ama angai to wang chawin BC company ya chuan alu tir ve thu soin apu po in anau pante ta changa a enkol an ning chu a ring hlel chin ei lawa chu baka afapa chu a ring tok ma chung kongai poimo takmi ani wangin a thutluk na po ama ai o asia mani thu soin midang thu soi a bengkhon lem lawa bai gu zok chu the chuak turin gar thau chu an shil zuya bai gu an hnu chhuana lama chuan thin rim takin nau a pai thu soin apu chu a phu ve zok mai jingfeng po chu a hlau thong hle a an ning la chuan a fa anga midang fa enkol ngo chu a thei bik lo thu apu shilin baka jingfeng chuan alaka rin na anei hlol lo si nen anin nei na chu chhul mai a tha zuak thu chu asoya
apu po chuan anor lui thei thil ani lo thu soin za tak chungin athutluk na chu apom sak ngal maka jingfen chuan anning chu nai vatin chutianga tilo tura shilin ngen ve ma se omzia omto lawe emergency exit lamste pa bai gu le jingfeng te chu thin rim taka in hawin jingfeng chu apor hle a bai gu molwang veka engkim chupo in apu in apate ya adwat bik po ti to na kalain tu na company lian tak din tu alo ni renga chu mai ni lawin awan nei na anning la in nei chul alo ti bok nen ti in ama wang veka chuan na pu a bai gu chuan anning le apate te in kara engemaw om ti chu shil chok chokin ma sefin fiana chatak anei lo wang chuan jingfeng chuan a oi to der si lawa anin hnial na lama chuan stepa chuan anem lum le tanga la bai gu thil chuan hmeichhe akum rual pui nen in hmutur adu thu shilin ngai zong anei theinan chuan remrat puya tuma chi chengero in belnu anei thu chu a shil le a ataka hmutur ombok si lo chu apu chuan a oi to lo hle ama hnial nan mai mai a soya te anga ya ani lo chuan hmu ve ngei chu adu to an chung chai zo chuan puji a chuan anning chu abia khotlai lok du thu shilin chi cheng lo om ve kur chu ama ati tel ve lo thu shilin atir son zui dai le ngal chuta apu chuan zo na zo du anei thu shilin anning chu alo hlau thong nga hle a ma se apate ya company lama hmeichhe thopui anei ti vel a zo ta ka chuan a tho hwaya chuta a thopui te a ngai zong chu nei tura angai deu nge a zo chik hle a anning chuan company ya ama ringot po hmutura wan thin zia te shilin apu chuan amit lo le na lo ngai ven thadeu tura shilin chanchina sha chuan shilwa turin a ngen bok zana la chuan chi cheng chu a ruma chuan alo mu fel thana anning la in apu sha chu a hlau em bok si chi cheng la in chhai boya pe si nen an hlim dun viau zela anning chuan chi cheng ang mipa chale fam kim em chuan ani ang ve mai engtin nge a mangai thei ti in angai to ve rau thina awan nei sia a she chhuak le thin ji company lamron langin board meeting an neya board meeting te chuan tun na ya jingfeng che dan le a scandal ve lawanga an company sumlak lutlak niam na sajia te soin an tluk chat mai an lawa chen khatin anning chungchanga po bai gu kha lo thlop tat lo ni se design kha an company ku chhuak tho ani anga tuna a hlutna le a design awanga sum le hming thatna an lak lu zo sai te po an company ta ni thei mai tur ni ti in an lo lung oi lo hle boka chen khatin BC group president chi chengani tho fangin an company nen chuan enkol dun mai se chuan anning te po an company tan an changkai pui theyanga ti in remrat na chu an lo siam ve boka jingfeng ero in chi cheng ku ta thil om vek tur ngai to in a thin rim hle a za lo takin board member te chu chong khum zu yin ma se apu chuan thin rim takin ron hawa an thil soi chu thu dik vek ani meu wangin chi cheng po company chung changa chuan alo biak tur thu chu a shil hlom ta bok zan lama chuan puji chuan anning chu bele in anning chuan an company ya chuan nu lano pangtak an om lo thu le pasal nei to te po kum som nga don an ni hlom thu apu chu a shila apu la chuan chi cheng chuan anwa chan ma awangin ngai zong lama chuan nu anga en thei tur azong zo ke mi nyang o ati la yin anning chuan lo hnial vat thunga chuta jingfeng chu rui fe hian a ron ho a apu in a hmu chuan thin rim taka lo hawin chumi hnuwa anning hne na chuan a pate ya chu lo ngai ven zui zel tura shilin a room lama chuan anin kai lut phei ta da ya anning a ruma ama chia omlai chuan jingfeng chu ngoi ringa ron lutin kongka chu a kal zui maka anning chu a hlau thong hle chuta apu chuan engti turin nge a tir ti le chi cheng chu company a shwai le ta enkol ti ratu mem ni ti in a zo zuya anning chuan chutiang ani lo thu in lo chang ve ma se jingfeng chuan a oi lo hle a
company board member te nen ama chu an rin to lo vek thu te tuna chuan baiguo pon anau pai a chhiat ba ka akal san to thu shilin baiguo a thik wang chawa tianga che anilom ni ti in por takina zota tuma chuta kongka churun in hong chua yin thin rim mel takin che cheng chu arun pen luta thil omda na hmu ralin je feng chu pot sang hlokin a neklet zui top akor chung chu phelwatin anning khur deuh hlok hlok chu atwam zuya dot taka mai chu chulin chuta jing feng lam chu panin a thin rim hle a G company atang le an chung kwa atanga atok la da a pe chuak the ni thu so yin jing feng in amau nu tur ani thu alo shil ve sek po chu ngatan ma tilawin a thu soya chuan en chin hlek lo tur a shilin avau zuya anning ang po in athlawang a ho thei tok lo ti po a she chiang chuta anning chu engpo hwamin in nei puya asoma amang an lai taka asha chwale chanpui tura a kaulom lom kha ani a anuna ama ang thawin apoi mo ve tok ti asha thu shilin anning po in che cheng chu alo ngai na tak zet to a in ngai to na hun pe tura dilin che cheng po in hlim mel takin business trip anei lok tur thu le alo ho ve le chan na chu pe tura shilin che cheng a phur ema wang chuan anning po chu anui ve tangot chi cheng zin chuan nu chuan anning chuan fasha in lam tlo le in chi cheng in thom no mai ba ka an ma mo tam tak alo ti sak thin ti te awa she chua ka no panglem azia pui te chu no pang te chuan phur tak alo ko hmu in ama le anning lem azia a hmu te chuan anning po alom hle a social media lama a post hial chi cheng po in lo hmu ve vatin thalak post ve ngalin anning ne nanin karbo rak chu a thato hle a anning anin lama alet le nu chuan apu chuan man hmu takarun panin chi cheng thil post te chu run hmu in social media hetiang ti te chu apui tin lo thla ka nga in ba ka abial nu chu alaring theilo anning la in a account a private lo chu alo ngei ve hle boka mase apu ne na chuan pe hel takin a pate abial nu chuan ko pui nei to lo ta se ipum thei mai ngem ti a zo ero chuan apu ero in alo la pom chuang lawa a chan ber po chi cheng mai ba ka G le BC company song song hung thei thilani wangin hetiang lama a hming hliau mol chu a hlawa arang thei ang bera in chentir chu adu voile khata anning chu alwa ka ron chuak thuta in dom bet ngal watin apu in engti ziang nge lo ti ve bokin athil eiwanga chuan a pu maya apu po chuan chol hadam tur shilin ba chum lama alu nu ero in a in ngai twa chianga a in ring hlel ta hle a hlau thong lutuk chu a kut te po a khur hial damdo in lama doctor muthwain doctor chuan karngami naw apai thu alo shil tamaya anning chu aril ro boi hle doctor chuan a taksa en kol that angai thu te alo shil nu chuan a chwa san zui le enge adin hun ti ngai to mel tak chuan a zot doctor chuan naw pai la ya mu swing te chu omve tu ring alom ti in anning din mun chu alo shil fai ta veka damdo in a chwa san thleng chuan jing feng chu ai ngai to na sa hle a engti kong po in anning chu anei ngai ti sha in ani lawani chuan engkim a chan vek don ti a sha a anning nei le chu ala tum fan anning po a ho ko nga chuan ke ya kalin chung ko hlim taka hmu te chuan aril ru chu an la peng hle a fanai ve ngei te po chu a chak ve pha hiala chung ko dina chi cheng le afa te ne na nun ho chu adu ve a chi cheng chu bezui ngalin a in ngai twa thu te a soi luam nuwa alo ho huna thil thadeu shil tur nei thu phur taka soin ma se enge ani cha ti zot na sa hle ma se ala shil du lawa mai chan nge ya shil chu adu tlata phone an da nu chuan ko nga chuan kal zelin alo chong tui bok nen kong pui lai taka alo kal chu shelawin chuta ka rin arun hnai chil tamaya messaging feng chuan arun shwai chuak man hlau anning chuan thil thleng thutawang chuan amak ti na le hlo thon na chu a in chen ta renga jing feng la chu na sa tak tak a thok la in a thoha ti chu hai ruala ni lawa
rang taka damdo in panpui ngalin anningin damdo in lekha ati fel lai chuan doctor chu thamna alo pele man to anat na chungchanga chuan anning hne na doctor chuan thok lama har satna anei thu shilin chutianga a om thu chan te chu enge muthil atak satan hat twa kira a chan hin chunpo khan a khum tlang wanin a thok amumal lo hle ti te a she chhuak zuya thamna ti lamin a ril ru lwa pha ho lawin a taksa hian thatlam ai zwa lam apana wangin atan chuan adu thu sam te ti puitlin chu thillom om taka ni to ang ti a hriu hnu chuan doctor chuan a kalsan ta ngal damdo in ruma luta khoma jingfeng lo chua hmuh chuan anning chuan thei to pa a hriom ti na lan tir lo chu atuma ma se jingfeng chuan thinrim mel tak hian anin hmun a thalo ani ti ro lo ti in a taksa om dan chu a hria thiam thu a hrila engkim chu anning wang veka pu in thinrim om ang tak chuan a om zui anning hriom ti taka hmuh chuan in siam thale in nei tur chuan a ti le tamaya a thil ti sak to zong zong nen anat na chu ma chhon pa bokin hun tam lo tak anaya chumi chung chuan adu thu sam G corporation din mun sang ber chel theinan chanpui turin angyan le ta top atira anning chuan lo hnial ve deuh ma se atan chuan hnial fi thlak thak chu thil har sa taka ni thunga chi chenga teksa hmu te chuan amit menga chuan hriom ti na hlirina khat neusala arun ho to thuan puang dum duma achum khat nan anning po jingfengan anun na achan hima wang chuan ain chhir ve ta hle chi cheng phur taka an inaron lu chuan a chung te thut khom na room lama lo thu chap chu a hmu zui ngala makti mel takin thil omzia azot ngal apu chuan an pahni in kar chu an chin fel to thu le arang thei ang bera jingfeng le anning te chuan in nei an du thu a soi chu alo shil chawanga chi cheng chuan makti na le thin rim na akhatin jingfeng la chu alawin ti thei hle thunga ani nei nuwa an company ya alo kir le tur thu te chen chuan an har sat na te chu an sut kan vek to thu te alo shile chi cheng ero in an chut na lampanin anning chu akai tho lopa anning amita po en ngam lo tu chu en tura shil luin jingfeng chuan awawem ni ti ina zot ta thlot ma se anning chuan chutiang engma om lo thu chu lo soin eng tik lai pon jingfeng chu a thlan thin thu chu alo soya chi cheng chuan hei hi emni thil poimo tak min shil I du chu ti in shom ti mel takina zo suya apula angai na shalo ti sha takin atu le fa te che dan chu alo mel top ringot bok jingfeng po run ding chhuakin anning alama kwa pasal pa chuan atupa le amang nu ni mai tur te chu alom pui don lawem ni ti in arun zot le deuh khera chi cheng do theina po in atlin ta bik lawa athil ron khai ho te chu pai thachwa in an ina chang chuan a chhuak zui maka anning po chap mai lo turin ain hum ru ve ngar ngar chi chenga hmu mai lo wang chuan anom pui te hne na azo thina azo le chum chuan an ina changa ama a khosa tura ain son chwa tur thu an lo shil chuta apu churon kalin abel nu chuan a then ni a sha thu arun soi hlola anningin engtin nge a sha thei te azo chuan mutura akal thu le ari na alo tlak niam zia te mo arem ti thu soin apu chu thoving hoi me la pu a ma se chu chuan anning ati na zia renga mu phalaw thakhat nuwa ji company lama anning a thonu chuan chi cheng nen chuan anin tong fu ve no la ma se in biak na hun po an nei ma in jingfeng le nula pakhat engding ning te chu ron langin dinning chu apu nula biak sakha ani a chi cheng chu anil thokhat le to chi cheng ero in angai to mel vak law jingfeng chuan apa te bel no ni thu te shilin a classmate lui chin ani bok thu asoya dinning chuan alo la shenangin anning ero in thik na nen a becha hlei thei law elevator ra chi cheng le dinning te an chuan lu hnuwa an pahni chawa anom hnuwa ero chuan dinning chu chi cheng chuan du tok tur a shilin ama chu adu song ani lo thu a shil tlang popa an chung te wang chawa ti ani thu a shil zui dinning la chu alo dwai bik lo na sa
atu panupui tur wang kha emni ti in chi cheng chuan a hria chu makati hle a mase amildana a chian zia te shilin atu panupui tur ania engti kong ma in ata ani theidon lawa chuwang chuan an pahnia insiam remve moi chu thil tha ani thu shila thlemlung oi viau tum ma se chi chengero in elevator ading tabuk nen amamo lo thu shil non le in akal san ta dai ma se dinning chu hmeichhe satlia ani lawa adu chu engti kong pu a nei ngei chu atum ve tlat chi cheng po G corporation lama changin engkima ain hnuk doka BC ya chuan insur bingin G corporation enkol chu athil du ber kha ani chinawangin ama hnai tu te makti po a hlo hle a mase engkime ro mangai na wang chawani anning chutna ruak ringote chuan alunga tilenga an hun mandan te ngai twa kirin chi cheng chu a chung ril ber ake chetak meu ti alanga le lama anning chu designing lama phurna anei lawa wang chuan design thatak ala pe theilawa chu chuan jingfeng ti thinrim takin a office a arun kalchil hiala GT chengwang vekani ti in a pasal hual pateya mutpuin a fa hiala paya zana te po inei ve MT in thinrim takin a chong khuma Valentine's Day poala design thatak a peturani ti in ani lawani chuan BC mi po alak sak mai turani ti in a vaule anni na diktak khovel ma a Thailand sak chu a shelo hle a chu mai ba ka natna kher tak anei chan po ama wang vek ti shil non le kherin a thinrim shik thak nan chuan a hmang renga jingfeng office lama alet nu chuan ril ruha mel takin zuwa doma dinning ron langve hlolin jingfeng chuan thil thlen dan velte alo shil ve mai chuta thok du nang miang ti in dinning chuan ala som zui antan hlok na ve ani theinan chetla kan tum ta nga la anning phone chu khoi saka che cheng hotel a hmuh tur som turin jingfeng chu shilin abak zong chu aman alo ngai twa don thu chu asoi zom boka rapom takin anin nui zuie jingfeng chuan anning office omlo lai chuan rem changa la in a phone mang chuan chi cheng chu hotel a in hmupuya asoma a tax zo nu loka anning churon lu thutin a che boy man teu hle mase a design te chu chuan lama mangin a in soi chuak thei sha ma jingfeng chuan nuwa ero anning chu angai a thatlo mel hle thung le lama chi cheng meeting nei lai mek po anning thlen chuan receptionist in aki card chu lo pe in room han thlen chuan alo ra khwaya batirim na tak lawin chi mek bak mu tur om law chu thil an chi chuan ti roi zu hin alu chu a hai moya a hminga anron ko chuan le hoin ma se anning ni lawin dinning zo ka lo ni anning office na a thomol mol la chuan vice president ki khan run bia in thupoi mo taka chi cheng pek angai thu le a byak tlang theilowa wanga ama run bia ani thu aron shila anningin anom dun lo thu le anin hmulo na po arei to thu lo shil chuan makti mel takin a text message adon thu le hotel in hmu puya arun som thu a shil tamaya rang taka anning po in a phone chu en ngalin message chu alo thon ngei mase ama ti ani si lo chuta jing feng a she chhuak zok lo thon nei na tuam zui ngala ama ti ngei ani ti a she bok nen rang takin hotel lam chu apan ta ngal hotel a thlen chuan a omna tur room po shelowin azong mop ringota a hming chuan a thei ang tok le mang ang tak chuan a kaumol mol bok boile khata kuthian ron pot thutin room pakhata a pot lut ngala a au ma chuan aka lo hupin a pot tu hmu chang ta ka ero lung che taka chi cheng chu ko in a mi tui chu alwang zoi zoya chi cheng po nui sukin a kwa let ve ta vongvonga anin mangai na chu engma in adal zo to lawe chi cheng chuan engma lau to lo tur shilin ji jingpeng po a hrisel thatle thule doctor kha a chan thataka ni awangin do soin anin thural thu te chu a shil ta a anning po a thohwai mai masina sataka a thinlung ati ke som nuwa ala beidong ve lo chu makati hle a chi cheng chuan
fasha runa akal le chuma alem ziak naupangin anlo ko hmuh chu hrilin an u an ning mi pa hmangai tak ani thu anlo hrila azia lai po in acha hial thu an soite chu hril chhawngin akal san hnu a fasha run alo latlo ti a hriat te chuan a ril ru chu a hne zual hle a jingfeng alo chui chiang vek te po chu alom hle bawk an buaina chu felin lungchim takin anin pom ta vongvonga mase kongkaron in hongin puji ya chu aron lang hlol a fapa chu kamanta che tungei hmeichhe khoi chu ti in ron por hle a che cheng chu alo noi suk ringot chuta anning chu zoi muang le hlauthon mel takaron hoi chhuakin a pu po chuan makati hle a thil thalo takani timol mo chungin rang takin a chhuah san zui ngal anning hlauthon em lain chi cheng ro in nga tan ma alo ngai vak lawa apa po ama kau nge yani thu soin anin kar chu chin fela hun to thu chu a hril boka jingfeng chung changa po tuna chuan engkim a that to thu chu soin midang reng an ngai to lawa thlasari hnu chu ron langin anning po anaw ne hnai to a in lama chuan om chotin a pasal du tak ji chi chengan a hna ringot a buai pui chu a hria tham si lo chuan a phuna chi cheng nui po chu a zaru hle chuta an be sei lo takin anning tui bom chu a ron ke tamaya chi cheng chuan man hmo tak le thim tak a ron pom ngalin damdo in lampan turin an in atang chuan a pom chhuak zui elevator nga ka an din lai chuan anning chuan thil hria chhuah aneya kumthum liam ta elevator a tho chama a thi chep chuma pom chhuak tu kha ji jingfeng ni lawin ji chi cheng jok chu alo ni ami thla a aron lang ngal war anom na floor second na atang khan ground floor thleng pom thla in damdo in apan pui kha anya chuta chi cheng hne na chuan kumthum liam ta a min chan chhuak tu kha I ni ti ro a ti ta phong mai e chi cheng chuan hlim mel takarun melin I hre chhuak ve ta mu a ti ve thunga a top ta